part 1 lama kan tar lan tak ang khan crusader te chuan Antioch chu lain Jerusalem la tur chuan anin puah cha meka nipui aron in her chuan thu thang du omlo tak chu crusader te chuan an hretani Christian kema en thatu te chuan Muslim sipai triawvut ang maya tam te chu tlang vela antle hul thu an ron reporta Karbuka of Mosul Iraqi general lau nei lo le Syrian le Mesopotamia sipai singli chuang te chuan crusader te chu an ron pan meka Antioch atanga kar khat kalvel le kahla a an omreng to ni heng Muslim sipai ho hi crusader te let khata tam an nia Antioch chuan an ron ti chimit vek theidonin an hria crusader hruai tu te ho chuan emergency meeting chu an nei ngala hun rei lo te hnuah chuan Karbuka sipai te chu an ron lang tana crusader masaber te chu Antioch kul chunga chuan thang ok ang mai chuan an tang to a ramlak tuma be tu ni thin kha tuna chuan a be zoka an tang ta ni Karbuka sipai te chuan Antioch chu an hual mup maya Antioch chunga tang Christian crusader terin na chu fia in a om le ta ni Antioch chunga chuan ei tur mumal an nei lova ziak tu then khatin an chin chia dan phei chuan crusader ei tur nei lo te chuan an phei khok savun te chu an ei thin thu an record a then chuan an sakor te chu talin an sakor thi sen te chu an in boka crusader te chuan an hun ton to a hre omle noi hnung ber chu an tong me kani crusade chu chiat na in atop mai tura an ngai vek to a thil mak thleng tura tong trai bak chu ti thei nei to lovin anin hriani kumsang kha somko pariata chuan friends lo nei mi pakhat Peter Bartholomew chu ronding chuakin crusader te chu Antioch Basilica of Saint Peter chuan hruain Isua an chun na fei a om thu a hrila chu fei thiang hlim zong tur chuan chu hmun chu an lai tan ta Peter Bartholomew chuan atopa chuan fei chu mu chuakin an vai chuan an hlim em a he athil chhar hi thir te takte ma ni se crusader te rin na tinung thar tuwa achang ta ni an thil mu chua chuan chakna thar a pe ang mai chuan crusader te chu an phur thara tramna sa tak tuara an chau chung po chuan an be se na chuan chakna thar a pe a Karbuka sipai te ma chhon le tur chuan an ral thuam te chu an lek le thei ta ni thok le khata chuan an tomna Antioch kulatang chuan tlan chuakin Karbuka sipai an mani hwal tu te chu an be thut maya chutianga an ron be ngam chu Karbuka sipai te chuan makan tia an rin aya tam an la omani ringin Karbuka sipai te chu an tlan chia a then khat soidan phei chuan Karbuka sipai te hian crusader te zinga hian angel an hmu ni in an soi ve bokani ani na taka chuan heng sa khuana le rin na awanga lau po nei to lo ho hi ring lo mi te tan chuan lau om tur chu an ni hrim boka Karbuka sipai ten an tlan chiat san ta ka chuan Antioch chu thlamuang takin an opa crusader te chuan an chakna chu fei thiang hlim an hmu chua thil ti theina chuan an ngaya Jerusalem latura kalzel chu an tum le theita ni ma se thla ral nu chuan an hroi tu te ho chu du amna le thu nei in chu awang chuan anin nial buaya baumuna chu Antioch chuan la chamin Raymond ave thung chuan ram thiang hlim po lak tum to lovin Syria le Lebanon lak tum chuan akal ta ni crusader 10 Europe an chua san atanga kum thum zet ral nu kum sang kha som ko pakwa chuan Christian crusader te chuan an tumram chu an thleng don ta a Europe atanga thok chuak za asom kwa vel chu ril drama wangte thina awangte le in nial boina awanga an kir le awang chuan an om to lova Jerusalem pan te hi chu za asom vel chau an ni to ni
Crusader te chu tlem hle ma se he an ram lak tum hi apoimo in Christian terin na ron chor chhuana hmun ania he hmun hi an la ni chuan Christian te ha chol na hmun nuam taka an chan thei Crusader te chuan an ring ani Jerusalem kul le achunga Muslim sipai te chu Antioch ne na khai khin chuan lian le zuam omlo tak an nia ma se Crusader hele chen kal chuak to te tan chuan hanin nu kir chu thil ngai to chia po an ngai lo ni Jerusalem an thlen do na chuan boruak chu adang lam tana khotam tak chu alo ruak veka tui chhun chhuat te chu tur manga ti bol hlo an nia thing om te po chu ki thluk vek an nia ramsa pakhat ma mu turan om lo boka engkim Crusader te tran pui thei tur chi chu an lo ti chhevek ani kum sang khat som kwa pakwa jun ni saria chuan Crusader te chuan Jerusalem chu an mu thei ta a mitam tak chu an thing ngal noka a then mit tuiatla a then lom wangin an trap ngoi boka ma se chung lom na phena chuan chona lian tak an ma chhon mek ani kan soitak ang khan mi sing ni vel lek an ni to wangin Jerusalem chu an hual thei lova Crusader te chuan in tur le ei tur an nei lo thuai don ani Crusader te chuan jun ni som pathum kum sang khat som kwa pakwa chuan Jerusalem kul chu an bei tan ta a kul banga chuan leilon do tumin an leilon do tum chu olsam taka phe sak an nia atira chuan ti ngai na an shelo hle ani an nuwa chuan Crusader te chuan longa tanga puitu te thingron ken le an che vela thing te chu la khomin chung thing mang chuan Sage Tower pahni an siama chu an thil siam chu kula chuan nor phein Sage Tower mang chuan Jerusalem kul chu an lon liam thei ta a ma se kul bang chu lon liam thei ma se Muslim house pai chu ton tlang an har hle a an du ang chuan an la che thei chuang lo ani July ni riat kum sang khat som kwa pakwa chuan Crusader te chu mun pakhata in hor khomin Jerusalem kal hual na hun chu an manga an be tak tak ma zana chuan Godfrey Paul te chu an Sage Tower nen chuan Jerusalem an ven nep na lai dewa chuan an in son thuta July ni som panga kum sang khat som kwa pakwa chuan Jerusalem an be hun tak tak chu aron thleng ta marlama tang chuan Godfrey sipai Crusader te chuan Sage Tower mang chuan ron bein Jerusalem chung chu an lut ta a thisen chuana chu a thleng tan ta ni Crusader thi laulo pathian ta na thisen chua chak te chuan an mu apiang chu ran tal anga talin Jerusalem a chuan an cheta a sipai mai po ni lo minaran judami le muslim mai chia le nau pang nen lam an mu chu an that top mai ani Crusader telve pakhatin a record dan chuan ringlo mi te chu ngai dam na sang beratan an lu tan sak an nia a then chu an taksa a thalfang bur fur chungin an thi hun nga tir an nia then kha chu rei tak ngai sak an ni nuwa an hal hlumta ti in a record bokani he Crusader te chet na awang hian Jerusalem a chuan thisen tam tak aluanga ruang te chu muntina alet rem rum boka Muslim ho chu Muhammeda wana alon na mun nia an hriata chuan mang ang takin an tlan khoma ma se chu po chuan a chan zo chuang lo Crusader te chuan zuin tu ma zuwa lovin an ti hluma Pope Urban the second sermon atanga kumli nuwa chuan Crusader te chuan an thil tumber chu an hlo tlin ta a Jerusalem chu khothlang Christian te kuta chuan a om ta ni Crusader te chuan he thil an ti hi thil thatak tia anin ngaya ma se Muslim ho chuan khothlang Christian te chu minun rong thisana tui hal ti in an hriat pha ta ni Crusader tam tak chu an thil tuma hlo thlin ta ka chuan Europe lama an kira Jerusalem veng tur chuan night zathum bel chu da an nia ma se Fatimita chuan Jerusalem lakir le turin sipai te chu aron tir le ta a indona thiang hlim chuan atop na ala thleng reng lo ani
ole khati zong kha tun tumatan chuan ni le phot mai sela thlir tu zong zong te in zawain video le a kanin mule theu don nia